Vawiin hi ni 21 November 2025 a ni hei. Khua ka chhuahsan a ramhnuai lamah kal chhin teng ka tia ka kalna kawng hi a chho phian mai a a hah pawh hahthlak phian a ni. Umm city collection atangin min lo subscribe a min lo like sak a min lo comment sak theuh turin a ngen leh theuh cheu a ni e hei ti hi nia kan kalkawng te hi hrui hnawk a lo tla a helamah te hian hel a ngai a ni. Umm a hel zo chiah e hetah hian a kal leh dawn a ni kawng hi lian lutuk lo a ni aw tunah hian khawhlui kan tia hmawr ker hmawr ker a nia khawhlui kan tih tak a hi khilai deng sur tlang chu ni lo va. Tunah hian primary sikul hmun zawlah ka awm a hei tute emaw ni an lo sam fai a henglai te hi thenlai hi chu a la hnim tho a heta vai te pawh hi la hnim a hei tute nge ni buk te te an lo sa a. Tute sak nge ni chu ka hre chiah lo a chawlh nan te kan hmang a helai hian video dangah pawh khan ka rawn tih thin tawh kha hei hi bung kha a ni a hmanlai hmanlai han tih ila 2003 kum vel a ni awm e U_M_A in a kan phun a nia keimahni group section phun chu a ni lo a. Section dang phun a nia lo lian ve tawh khawp mai hei lian deuh deuh ni tawh tur a nia e hei a zung ten sat chat a nih hi van pawi em aw a zung thlak tur te an lo sat chat a pawi khawp mai hei heng te hi a kung ti nghet tu tur a nia sah chah reng reng loh tur a ni. Nakinah chuan a zar helai lo tla thla te hi a do nghet tu tur a ni hei tilai rawn tla thla ang chi te hi tiang lo tla thla hi sah chhum reng reng loh tur a ni a kung do nghet tu tur a ni ti hi kan hriat atang kan sawi leh lawk a ni a lungleng thlak a kan phun hun lai te chu te reuh te te a nia saipir tiat vel lek lek an nia. Hetia la lian vak lo a la awm te chhan hi chu vawikhat ram kang in a kung hi a kang a hei heti lai heti lai kung tiat vel hi ni tawh ang chu tiang tiat vel hi ni tawng a a kang a a zar leh lam a la kang bal zui a chumi rawn chawr leh chu tunah hian tiang rual hi a lo ni leh ta zawk a ni umm eh a lawmawm e hei khi lai pawh khian an thleng chho thei eng emaw helai atang hian tuna kan awmna kan khua bungkawn kan tih mai a kha a lang thei a hunlai khawthlir pah te pawh hian an lo awm te pawh a ni mai thei a ni khutah khuan. Aw hei hi tuna kan chenna kan awm mekna kan khua chu a ni ta a ni kan zoom a tlem chuan a khaw awmzia chu hriat ve deuh a chuan saw ti lai kan khaw chhak tlangah sawnin saw lai hmun lo lang saw. Vanghro tlang kan tih a mi saw ser huan a nia bawk a na fiah lo zo ta vek mai saw khua khulai khaw chu khu a lang fiah ve reng a. Kan khawlan dan a ni ta a, samfai that a nih chiah lo vangin duh angin a lang fiah tha thei lo va ni e. Ti kha a ni a, thui deuh hlek kan ti mai a hei, hei hi bag te zar kha a nia, tute nge ni ka hre chiah lo ka tih kha, thutthleng te an lo dah a hei, heng thutthleng te hi kan thut a remchang phian mai, umm ti hian bag te an lo nei a chawlh hahdamna a ni, aw tikhan ni phawt rawh se aw. Umm tunah chuan hmun dangah kan awm leh ta a ah hian lungphun kan hmu a a hlui tawh khawp mai a an phun kum pawh hi lang chiang mang tawh lo a ni he lungphun hi kan hriat theih dan tur chuan pi pal veli pi lal pal veli lung a ni a thler tawi a mi hei hi. A thih kum pawh hi a chiang vak tawh lo a, Sangha zakua sawmriat pathumah hian min boral san ta tih hi a chiang a, ni 24 Thlakua sangha zakua 83 hian min boral san ta tih a nih hi umm chu chu a ni chu chu boral kum a ni a tichuan hei hi her tawi bung kan tih mai pu sangkhuma bung phun a nau puala phun kha a ni lian tawh khawp mai a hei phun kum te pawh keini pawn kan hria a. phak a hei tha tawh tak a ni a zar hi zar nasa tawh em em mai a a kung te pawh hi hei mawi tak a ni kak tu mai a ni a kungah khuan zuk lawn kan tum chhin dawn a ni umm hei hi a kung lei seh chin a nia. A sang lo a bawr tuai mai a khilai velah khian han awm ve tal ila kakpui bawr velah khian hei zung thlak te pawh lian tak tak a lo nei tawh a zar nasa tawh em em mai a ni hei chhim leh hmar chhak leh thlangah hian a zar hi awm du mai a sang lo tak a ni. Umm dawn dawn chin ang aw umm le bung kungah khan an lawn chhuak a ti hian saw ti lam zar ania a lian tawh khawp mai hei zar ti hian a kak puiah hian kan ding a. Kakpui atang hi chuan hniam te te an ni hlawm a he lam te hi hei sairawkherh a rah lai pawh ni se hniam te te tur an ni lei atang pawh ni se hniam te an nia khu khu lei kha a ni leh mai a aw hniam te a ni. Hian ke pawh a pe hrawt hrawt khawp mai kalkawng umm ti vel hi ania umm a chung atang hian a lang nalh lo zawk a nih hi umm a ramhnuai hrim hrim erawh chu a lang nalh tho a khi lam khi khi lam tlang khi. Tlang zawl kan tih lai kha nia ramhnuai hrim hrim chu lang nalh e le tikhan ni leh phawt rawh se awm a lang tha duh lo em a i lei atangin tawi te kan ti leh zawk dawn nia lei atangin a lang nalh zawk a nih hi awle. Umm a chhuk leh tawh a ni hi awm dan a dik lo a mawi khawp mai a ni bawr ta mai a umm a zar hi a thui em em ve tawh mai heta mi hi khitah khian hei han inkham kai a a zar dang te pawh hi hei khitah te khian an ni hlawm a umm. Mawi tak a ni mawi tak tawh a na lian tawh a aw khati chin kha ni mai rawh se aw. Umm heng hnah mawi te hi mawi ve khawp mai hei. Heng lah hian lo la awm chuai mai a hnim kar deuh ah hian hei a la tam mai a heng hi sawi dan a in ang lo mai thei a keini lamah hi chuan Isua thinlung kan ti mai a engtin nge ni khaw dang hian an lo lam ve ka hre chiah lo a hei. A lo la awm nual a ni helai te hian a awm chho zel a henglai hi Dengsur hmawr ker a kan awm lai chuan upa Pu Biakthanga te in hmun bawr vel a ni a henglai thla hi an pangpar te pawh a lo la awm a nih hi. Kum 20 chuang an ni tawh a, an awm rei ve hle mai hei. Lai te hi a lo la awm chuai mai ni. Umm. Tui kan awm lai kan field hmunah kal lawk ang aw. Hei lo te chu mah chu hnim vek tawh dawn a, a hmuhnawm vak tawh lo ang. Hei private ram a lo ni tawh a, heng hi khanghu mi ta lo ni vek tawh a ni. Khanghu pungaia te ta ania kan u te heng te hi balhla huan. A lo ni vek tawh a heng hi saw kawl thei te a awm a hei ser te an phun a ser thlum tih kha a lo ni zo tawh a ni field ang pawn a awm tawh chiah lo a amaherawh chu a hmun hi chu la zawl vek tho a zau lo te ania tihian an fang mai mai ni teh se balhla huan hlir a ni tawh hei lo ngaw khup tawh mai a ni. Umm a khaih a tunah hian khawchhak biakin hmun kan pan chho dawn chin ah hei a kawng pangngai ah pawh kal theih tawh lo a ah tute tawngkam takin emaw hmanlai upa tawng takin a vawk kawng rau ah. Kawng pawh ni mang lo ah ti hian an kal ta mai mai a ni hmm hei heng te hi mau te hi eng nge lo awm chhan kan tih chuan eh thang nang an kai thin lai khan thang nang ngulah an hmang thin a ni heng lai hi hei ah. Pawh phei lawk ang umm tunah hian biakin hmunah chuan kan awm ta a helai vel hi kan biakin hmun kha nia ching chuk tawh mai hei umm biakin hmun ni awm pawh a ni tawh lo ve tah hian kan thil hmuh duh deuh mai tur chu a la awm a kal leh lawk ang ah hei thel ret kha video dangah pawh khan ka rawn siam deuh nual tawh hlawm a lo lian tawh khawp mai a hei a zar a zung thlak te pawh lian tak tak an la awm tawh saw sawng te saw zung thlak an nia a kung te nen a inrual dawn dawn tawh mai a ni. Hei lian deuh deuh an ni tawh a sang tawh khawp mai hei zung thlak te pawh a rawn tla thla thuau mai a hei helai te hian inherh chiat chuat mai a ni dang te pawh hi zung thlak a tam a mah chu a hnim deuh hlek tawh a sap fai thin a hei helai te hi helaiah sawn lungphun a awm a kohhran lungphun chung te pawh chu la awm a. Mahse a kal hian sam fai ve vak ngai lo nge ni hei a hnim ang reng khawp mai nakinah tha lah te chuan an la kal anga tunah chuan khua a la hnawm deuh hlek a an la kal peih lo te pawh aniang umm heng hi a en duh pah ve bawk a ni hei thelret ania bung kha chu ni chinah khan. Kan hmuh tawh kha a hnah pawh in ang lo em em a ni hei. Thelret hnah hi chu a hlai a an hnah a tang thlak dan pawh a in ang lo a ni. Aw a tikha ni sela sang tawh van van tak a ni. A bul velah hian thing an awm chuan thing dawih deuh mai an nia an er vak zel a umm an lian tawh a an la rah lo nge ni ka hre lo la rah lo pawh a ni maithei a a lian tawh khawp mai bawr te tu tawh mai a ni saw umm a han leh phawt rawh se aw a tawlh. Na chu khu ti lamah kan la siam dawn nia le. Umm haw thla ta e video ka lo dah lo nge mawni te hian a tawp a thim ta daih mai a ka kal duhna chinah te ka han kal tawh a khawhlui biakin hmun te primary sikul hmun te ka han fang mial nual e. A lunglen thlak ve em a ka tia hei ang tawka Pathian biakna hmun te an nei a tichuan haw thla leh ta a ni tuna ka awmna atang hian tuna kan khaw luah lai bungkawn kan tih mai tak a khu km khat vel a nia chhuk hlir a ni dawn tawh a ni kal lam erawh kha chu chho a hahthlak ang reng khawp mai a. Ni sat vang laiin ka kal peih tawh lo a tlai nemah ka haw ta a ni hei kan kalkawng tur hi hnim ang reng khawp mai a hale min lo en tu min lo thlir tu zawng zawng te chibai ka buk cheu a like comment share tih te subscribe tih te kha khawngaih takin a tir lama kan sawi tak ang khan min lo tih sak theuh turin ka han ngen leh bawk cheu a. Min subscribe tu te zawng zawng hnenah khan lawmthu ka han sawi bawk a ni e. Hlawh len zavai chibai ule.